Tontuma kan player su te chu Melissa kumsum ni le pakhat Mel kumsum ni le pani Alisa kumsum ni le pali Kim kumsum ni le pani Diana kumsum ni le pani Jessica kumsum ni pakhat ten nia Anni thiam pang khian Tontuma hian dolok sang tam taklo tuan game an khelanga until poa lugol omna fu piang hi khrem tuan nia chuan atpal tlang theilo nia mo thian ten lo beng cheng lu tu ga morning chuan poisan ho theidon lova beng cheng lova frame na khan pal tang ngai don ni rangon na hian challenge din hian dolak za thuma lo ti ko theya apoi mo bek chu beng chen lo tu chanang le contestant lua hian sero kherang deuh kha voin amma ka turom so ka fuchat antum don ani in beng cheng lutuk poisain ho theilo an thian ten beng chen em awangin avoi khatna tan poisa in zan ma lo lovin anti zo phata adota kan kal leang contestant hi beng be tirin voile khata an pot thla thut don ani athonin nai tuak love in chake Melissa na tok na chu paisa lo changta ti chuan awai khatnan dolak zathum an hlo chuak ta ni contestant hian ataksa balloon om ho chu second sum thum chungin a phei khok mang hian ati ke vek angai don ani
tuần trùm chu bồi sáng lọ chuộc lại lát mày Melissa chuan a Paul te tan dollar za thum lọ chuộc lại in ti chuan dollar za rok an nei ta round two na kan lo thleng le ta tuna chuan dollar za li zel a hlo thei to dona a poi mo beka chuan beng chen lo tu ti zelang le tuần trùm chu an zinga pakhat ti lo chuan hremna an hma chhun vek angai dona pakhat cheu a him ti na ni chu contestant te hian an hma a purun varum chu toothpaste a tatin second sumli panga chungin an eizo vek angai dona ni in ti hle thei lo ni kha in chak lo poisan hlo bel tak lo wangin enzat ma hlo lovin dollar za ka khan an latang ta ni contestant hian second sumli panga chungin he ka ko hu vek hi a hak man angai don itum ro na kha fakom khop mai poisain lo e mel chuan a pol tan dollar zali hlo chuak in a man nei to sa ne na vain dollar sang khat lai an nei ta
contestant hian mi pa toy matak a thut pui dona enge theng don lo enang le nong chui beng cheng lo wa ma sei thian te khan beng cheng lo du ka ni poisai hlo lo mel chuan a pol ta tan poisa hlo chua tak lo wangin awain dollar sang khata an la tang ta round 3 kan lo thleng le ta tuna chuan challenge din hian dollar zariat a hlo ti ka thei dona a poi mo beka chuan beng chen lo tur chun zum zelang contestant hian amma lo ka kong ka pui o ma hian enge lo thing don ti alo ngak don ani kan dan poi mo beng hange ni kha beng chang su ti ni kha in chak lo mel chuan a pol ta tan poisa hlo chuak le thei rawin dollar sang khata khan an la tang ta zela ni contestant hi helai thil vir pa pa hian second som ni chung a hmai a in hlap ti rangai don ni poisen hlo chuak le ole dollar zariat hlo chuak le in ti chuan awain dollar sang kha zariat chu an nei ve ta contestant hian second som ni chung chu pudding a chungin helai fan thona tak mai ma hian a thutangai don
poisa in lo chuak e Jessica chuan dollar zoriat lo chuak lein ava in dollar sang ni da zorok an nei tarang mai a to bek kan lo thleng ta dollar sang khat lo theina kan lo ti don anga bank chen oi lo ni kha zawang ule contestant hian minute khat chung chu ama thil ei tu oma chu a ei zong ai don ani en chun wam vak lo ma sen hlo tling poisa in hlo e thil ol sam tak chu ni lo ma se an ti tu an ti hlo tlin ta ka wangin dollar sang khat chun hlo ta ti chun va in dollar sang thum le zorok an hlo chuak ta ni ola khati zong ko tuna ta na kan en thei chu ni ya va in dollar zorok zel e pakhatin hlo angan ni ya an hlo tha ang reng khop mai ola video dang akanin mulai vek tu ngai la tuna tan chon du tok phatang o ola khoi bom resort then zo la hian ikal ve toem ka khelawa idola kal lo mai thei kal to po ni mai theya tun ma chuan zana kan da hong ngai lowa tuna chuan dai te tlem tuwa khua kan lum chho tan tuwa zana po dak som thleng akal theya no pang thalai puitin tan chung ko tam po kal du tan chuan zana avakal thei to ti kha kan lo khadon nia zok top zan tiam lovin